Flight 4012 Florida Everglades sa chesual ama ero chu hei atop na ala nilo annuwa chu thona chesual thi ta hlimthla chu passenger ho kianga chuan mu an ni le ta zeu zeu mai December ni somni pakwa sangkad sakwa sumsari patni ania Eastern Airlines Flight 4012 John F. Kennedy Airport New York atanga Miami Airport Florida atlok turani chu Thlawhnaah Captain chu kumsom nga pangami Bob Love ania thona lo khal fo tole ton thiat nei that takani kumsom thum patni zet mai thona lo khal to in darkar sing ni sangkwa sa sari vel zet chu alo thok to ani ma se tuna athona khaltur hi chu a khal thin ne na danglam deuh awangin mitharang deuh ani re co-pilot hi Albert John Stockhill kumsom thum pagomi ni in darkar sanga zariat vel chu athok ve to bok an thona engineer hi Don Ripo ni in ton thiat nga takle thiam tak ni ve bok Thlawhnaah chuan passenger sa somruk pathum chuangin crew member som pahnian tel bokani sandar som pakhat le minute som thum pahni aria Thlawhnaah chu Miami International Airport lampana thlok turani pakhat chuan Thlawhnaah khalin captain sok chuan monitor lo en thung te chuan van bauruak zau taka chuan an sin kong chu an zo ta chel an trum huntur an thlen don ngai chuan Thlawhnaah trumnan gear chu an han koi thla a ama ero chu indicator chuan gear an koi thla chia tia chuan engemaw fel hela om ti aron tilang ta captain Bob chuan voi khat han tinon le in ma se om zia om lo ala dik lo cheu mai adik thei lo vai ani chuan Thlawhnaah trumtir chu chiatna ani toringot mai te chuan Thlawhnaah crew te chuan tawar lam bepo vatin chumri lova a him hunan a phot tur thu chu an hril le ta second ko hnu vela channa an dong tuna an omna aya sanga thlok turin an ti ani controller lam chuan an kong tur chu TN5 vatin Thlawhnaah chuan ko thlang lampang a pan zel chuti lai chuan Thlawhnaah engineer report chuan Thlawhnaah light te chu a en fia don le don lo captain chu azota captain Bob chuan en fia turin a lo hril ti chuan report chuan an en dik tafat indicator light bok chu ani light chu kang chhia a chu aya tin mun che jok po chu ala ni thei a light ba ka a gear chu a chetel ve thei tlat ti chuan control lam chuan an ron pe pop ve le ta Thlawhnaah chu veilam her koi turin an ron ti ani Thlawhnaah crew lam chuan chu hria in an soyang chuan an lo zawm vat Thlawhnaah chu an tumram Miami atang an thlo son dei to awangin an kong chu achuk chhoin a thim hle ani ti chuan Thlawhnaah chuan veilam a pan mek lai chuan co-pilot zok Albert chuan gear light indicator lens chu hlo tling takin a lo phoi chuak ve meka ma se thla kan tum chuan zam om tatlat mai engineer report chu a call thila buaina a omem ti en fia turin a kalvat controller lamin an altitude shil anga an thlo vele captain chuan co-pilot ne na Thlawhnaah chu automatic da turin a tile ta an nu second somriat chung vel chu sanzo ngai reng chuan an thlok thei ama ero chu an ngai that chu nga rei lo le dar som pakhat le minute som thum pasari second som ni palina che ani Thlawhnaah chu fit za ve lai na ta hniam ta thut mai Thlawhnaah chuan buailam a pan ta zel ti chuan control lam chuan veilam degree sa ni som sari a thlok vat turin an lo hril ti chuan an kong chu an thla ka ngai le ta chuti mek lai chuan Thlawhnaah crew ho chuan indicator light lens chu an lo la boi pui ve mek ma se an na lo tling thei chi alo ti chuan captain chuan co-pilot chu Thlawhnaah call en fia tur le a gear vel chu en fel turin a tir le ta an nu second som ni chung vel chu an lens wa thada dik tok lo thei dan an soi dun le nak nak mai Thlawhnaah chuan hnuai lama pan ta hret hreta
Thlawhnaah crew ho chuan a chan tur awm ang an hre mai thei lo an hnu rei vak lova Thlawhnaah chu fit zahnih som nga velin a tla hniam tawh dar som pakhat le minute som li pakhat a rita khua chu a thim tawh tak zet ani heti lai mek hian captain Boblov chuanin Thlawhnaah pawn lam light chu a ti en thei ngil ti a hre chuak ta chu a landing gear ne na in kai hnoi thei thil ani chumi hnuah officer pakhat chu co-pilot pui turin call en tur chuan a kal ve le vat chuti mek lain Miami airport lama po flight 401 chuan fit sang ni atang fit zakwa vela atla hniam tawh ti chu an hre thei Thlawhnaah chu an thei anga ranga be pop vatin enge an tin hmun chu an zot vat an hnu rei vak lova chana dongin Thlawhnaah chu an herle tur thu le Miami lampana an ron let le tur thu an lo hril ti chuan control lam chuan lo poi pui fatin veilam tigrisa somria ta thlok turin an lo hrila Thlawhnaah lam chuan an lo zom ve vat ama ero chu crew ho chuan hriat chu an nei le ta an thawh tum dan le an altitude om lai meka chuan fel hel la om man ti captain Bob po amang ang to hle officer chuan fit sang ni asanga kan lo omem ti chuan captain chu azot tavat captain po a boy to hle a topa an Thlawhnaah chu tunun so lovin om ta ti chuan flight 401 chu Florida Everglades an ti hmuna chuan na ta ani Thlawhnaah passenger le crew mi za som sari paruk zinga chuan mi som sari panga chia chu an dam chuak ani investigation na chuan Thlawhnaah autopilota an da chu captain in engineer nung lama ompiak po atum na lama ti pathil tu ina thlak palani an ring ani Thlawhnaah altitude warning ompo chu a ringe ya ma se crew ho chuan thildanga an buaya wang le engineer ber chu a thut muna om lawa wangin an hret lo ani an chui zau zel na a chuan a landing gear a chuan fel lo om lo ti an hmule ta indicator light a en thei lo chan chu a bal palo kan chiat wang ani thu nei tu te lam chuan crew ho chu Thlawhnaah a fel tok le tok lo en fia tok lova an pu hei hi flight 401 thon thu tom na emo in ti chuan in chesual le aniang a hlo om lai ber chu ala in tran don chaw ani kumsak khat zakwa somsari pathum kumtir lam khan Eastern Airlines Thlawhnaah chu New Jersey atanga Miami lampan chuan a thloka chu Thlawhnaah an captain chu first class a passenger pakhat en fia turin an tia chu passenger mak tak mai chuan captain form ha in a in thuam ve thlap hi alo ni Thlawhnaah chuang tur lisa po atel om hriat an hek lo senior flight attendant in zona an zo po chuan chan zai reng a real box silo malam chu enin a chung oi reng ringot mai ani chuan captain chuan tunge ti hriat tuma an kal hnai chuan a phuchiang kher mai chutia captain pui mu awanga lom chu soilo a tha khur lo chawni chu passenger captain form ha a lo thu chu thlatam tak kalta a lo thi to captain Boblov kha lo ni reng mai hei mai ba ka hian pilot pakhat zawk ripo a hlim thla dar thlang a lo lang te po an hmuta fo mai ani tum khat po New Year ka changa Miami thok tur Thlawhnaah chuan ripo bok chu an zinga thu ve lai an hmule bok ani an rin dan chuan ripo hian Thlawhnaah chesual tur chu chan hima tumani an ring kha Thlawhnaah khan electric lama chian lo na alo nei ru reng ni in ama ero chu a hun taka siam man ani talo flight 401 chesual atang hian captain Boblov le report e thla hi mu alo ni ta fo thin ani